Lalpan a Kohhrante tawngtaina a bengkhawn a, kan ngaihtuah leh kan dil aia nasa mahin Pathian awmpuina leh malsawmna a Kohhranah min chantir a. Chuvangin thuhril turin ding mah ila, Pathian leh Kohhran chunga lawm thusawina kam hnih khat sawi hmasa lo chuan thusawi tan ngawt kha a inthlahrun awmin ka hria a. Chuvangin thu hmahruai tawi te kan nei lawk ang e. A hmasa berin khawvela mihringin kan tih theih hlu ber leh ropui ber, hna sang ber, lei leh van lal rawngbâwl hna kan thawh theihna remchang min siamsak avangin Kan Pathian leh a taksa Bungkawn Kohhran chungah lawmthu kan sawi a ni. Kan Kohhran hruaituten an sawi tak ang khan he programme tawi te atan hian Pathian hmanhawh kan beisei a, Kohhran mipuite, Kohhran Committee te nasa takin in lo inbuatsaih a. Chutiang anga inbuatsaihna tha takah kei rawngbawltu chak lo tak ding tura min han ruat hi ka lawm em em a. Tin, hei a tawp zan kan thleng a, rawngbâwl hna kan hlen chu ni ve ta mai a. In kohhran hi a nuam ka ti a, tin, ka lawmpui cheu a. Covid hripui len hnua crusade reilo te chhung heti taka hlut duh kohhran in nih hi in van nei ka ti em em a ni. Kohhran tam taka kan kal ve zauh zauh a. Hetiang ang camping boruak awm lova a tir atanga inkhawm that thap na hi a tam lo khawp mai. Bungkawn Kohhran nge nge zaninah hian Pathian in duhna leh Pathian inthlak hlelhna Lalpan mal a sawm zel ang tih ka ring a. Pathian ropuina puang chhuak a, hei tunlai hian thenkhat upa tawng takin ruang chei che ang maiin kan ram hi buaina in ti hian min hual vel a. Kan thenawmah tualchhung buaina Manipur te tin Myanmar raltlan te tin Bangladesh lamah te chutiang chuan kan khawvel a chhe vel hi a chhe em em mai. Heng zawng zawng min tuam dam tur hian van lam damdawi hi kan mamawh a. Chuvang chuan he Kohhran leh kan ram atang hian harhna meipui chhit chhuah hi khawvel hian a mamawh tak zet zet a ni. Bungkawn te hi a hmahruaitu ni thei ula, kan van Pathian leh kan unaute tan a va han lawmawm dawn em tih te zaninah hian ka rilru ah a awm a. Chuvang chuan helaiah Pathian duh tak chungin kan Kohhran hruaitu ten beiseina nen ruahmanna tha tak an siam a. Pastor fel tak leh thlarau mi tin kan Minister te leh Kohhran Upa Senior leh Valai Pathian duh tak tak ten thiam takin ro an rel a, chung te penalty hun sa chu ka rawn pet ve mai a kei chuan ka inngai a, hetiang ang taka Kohhran mipuiin in lo hlut bawk si hi a ropui ka ti a, zaninah hian Pathian leh Kohhran chungah lawmthu kam hnih khatin kan sawi duh a. Tin, hei zai rawngbawltu Pathian hman tak mai nula Lalremruati Hnamte Maruati rawn kan bawl ho thin a. He rawngbawlnaah pawh hian sermon ti famkim tura a hla te hi ka ngainat leh ka thinlung khawih thin a nih avangin ti hian Kohhran sawmna ngai pawimawhin an unauin min rawn tawiawm a, lawmawm ka ti hle mai a. Zanin pawh hi Ka tan chuan a inthlahrunawm ve duh khawp mai, soundtrack a neih loh hla thlan sak ka tum a, chungte pawh chu rawn sa leh mai dawn a ni, a rawn ti leh mai ang. Soundtrack tha tak lova zai te hi a harsa ang tih ka ring ve tho a, amaherawh chu sermon nena inmil tur hla te kan thlang ve leh ringawt thin a, zaninah hian chungte pawh chu min lo hriat sak ula ka duh a. Chutiang chuan helaiah hian hmun hrang hrang atangin Pathianin a hnathawhna hmanrua tur min hruai khawm a. Hei naupangte thalaite zanina kan zai pawl hla te kha khatiang ang Kristian hla bu a nung em em mai rawn sak kha ka dawng kha khawp mai a. Helai ni su nun nem lo tawng ang che tih hi in hla kha ka lo tawngtai pui mawlh mawlh a. Chuvang chuan speaker thusawi tur tam tak kha in rawn sawi chhuak tawh a ni. Tin, hei gallery leh extension lam thlengin khat tlatin a then chu pawn lamah te inthu niin ka hria a, zaninah hian thuhril pawh in kohhranah a nuam a, ah sawi duah pawh ka chak khawp mai. KTP kan inhman ve lai a, ah heti hian heti hian min ti thintu te kohhran min kaihruaitu, rawngbawltu ni tura min chhertu kan bial thut hmun hei khat la kohhrana awm ka nei a. Bial thut hmun kan tih reng kan ngaihsan leh Kohhran puiah rawngbâwl tura keini ang min la rawn sâwm ve duh te hi kan tân chuan a lawmawm ve hrim hrim mai a. Tin hei kan upa chak tawh lo, chak vak tawh lo te pawh zaninah min han tawiawm hram hram te hi rawngbâwl a nuam ka ti hle mai. Zaninah hian Kohhran chungah, Kohhran mipui chungah lawmthu kan sawi vawiin chawhnu a kan han khat tlat mai te kha A kan ramah hian eng emaw ti takin Bungkawn Kohhran hmang hian Pathianin hna a thawk dawn a nih hi tih te ka rilru ah lo a awm a. Chumi harhna meipui fawh kai atan chuan tui mar fal tui mal far te te ṭiau riau vut a an awm khawm ang khan ram nuam lo thleng turin a kil ber a thu te zaninah hian inthlahrung deuh taka inkhawm ngai lo rawn inkhawm in awm pawhin Pathian ngaia a kila lung tangkai tak i ni tih ka hria la. Zaninah hian i harsatnaah Pathianin a chawi chhuak ang che eng a, i mamawh tak thunung chu Lalpan Kohhranho tawngtaina a zarah a pe ngei ang che tih hi ka beisei a ni. Tichuan, chutiang ang ni tur chuan tan la ila, a hminga thuhriltu kan nih takah chuan kan duham hret ang a, hei khawvel hi a hnuhnung tawh, a hmawr tawh, A nih, ka ring a keini ang hun pum pawh ni ve hlei lo te, a rawngbawlna hna Lalpan tul a tih avangin kan thawk ve mawlh mawlh a. Nakzanah hian Jubilee Kohhran Thalai inkhawmah hun hmangin Inrinni leh Pathianni kan programme ang deuh chiah hian Sharon Kohhranah Crusade kan nei chhunzawm dawn a, tunkar ka programme chauh tal chu tawngtaina ah min lo hre ve turin Bungkawn Kohhran ropui tak hi Pathian hmingin a ram zauna atana min lo tanpui turin kan sawm duh che u a ni e. Khami thu hmahruai kha kan sawi a min lo hrethiam dawn nia. Zaninah hian kan Lal Isua zawhna amah pawh rawn ding tak tak sela hmuh theihin ngura kiang rawh le kan che ve ange pawh rawn ti se ka rin danin a sawi tur tho niin ka ring a. Amah kan Lal Isua thusawi zawhna nang leh keina kan chhan ngei ngei turin kan crusade thupui khar nan hun rawn hman ka tum dawn a ni. Kan thupui tur chu kal bo in duh ve em tih a ni ang a, kan inngahna tur Pathian thu hmun hnih a mi i lo ngaithla ang. Timothea thawn hnih bungli changkua leh changsawm. Rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan ta a. Thesalonika khuaah a kal ta si a, Kreska chu Galatia ramah a kal ta a, Tita chu Dalmatia ramah a kal ta bawk a. Chanchin Tha Johana ziak bung ruk chang 66 atangin chang 60 zovin Chu veleh chuan a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutichuan Isua'n 12 te hnenah chuan, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? a ti a. Tin, Simon Petera'n a hnenah, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thu i nei alawm. Nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan awi ta a, hriat pawh kan hria e, a ti a, a chhang a. Bible chang tawi te kan chhiarah khan kal bo, kal bo, kal bo tih kha a tam khawp mai a. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a. Lal Isua rawngbawlna ah chu veleh a zirtirte a then tam tak an kal bo va, amah an pawl leh ta lo va. Chutiang ang boruakah chuan Lal Isua'n zawhna tunlai tawngin challenging deuh mai a rawn sawi chhuak ta a, chu chu, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? tih hi. Zaninah hian a Kohhran hovin tirhkoh Petera anga Lalpa i hnen lovah khawiah nge kan kal ang? Lalpa ka zawhna che chhang la, i hnen lovah khawiah nge ka kal ang? Thlarau Thianghlimin min hrilh la, ka tan van leh chhandamtu awm chu a dang a awm lo, Lalpa, i hnen lovah kalna tur kan hre lo tih a duh deuh mai a, ka thlang che, ka ta i ni a ti a, Isua kan duhzia kan hrilh zan a nih theihna turin zanina thuchah kan puan chhuah tur leh Tuna a thu thianghlim kan chhiar tak te kha Lalpan mal min sawm sak rawh se. A tawpah tawngtaina ka hmang anga hmanhmawh deuh a tha in ka hria a, naupang te kan inkhawm a. Chuvangin thuai thlum lovin thu hi kan sawi nghal mawlh mawlh mai anga. Hei tunlai hian kan ram kohhran nun ah. Hripui hmanga fiahna kan han tawk vel te vawiin chawhnu lama kan sermon te pawh kha ka rilru awm dan tur chu min hriatthiampui ve ka ring. Kohhranin harsatna kan tawh mek hi pathum in ka thinlungah hian lian deuh deuh maiin a awm a. Pakhatnaah chuan a tak tak pawh lo hi kan awm a ni. Na kan ti deuh em aw, in ni ka tihna a ni lo a nia. Hmu chiang tak tak lo. Hmuh theih lova hmu tak tak lo. Tunlai tawngin Christian by birth, nu leh pa te Christian kohhran mi an nih a, an fa te kan nih avanga khatia kal chho ta mai. Harsatna leh fiahna lo kal ta se, hei chauh hi nunna a ni tia Isua hmu tak tak lo hi. A sawi chu hrehawm ka ti ang reng khawp mai. Hei hian Kohhranah hian nasa takin min chim, kan ram chauh ni lovin khawvelah. Tunah hian Christian percentage hi 33% atangin 32 point something ah khawvel World Religious Statistics ah hian a tla hniam mek a. Unaute u zep thu cheng lo kal bo hi tunah hian kan thahnem em em mai a ni. Pulpit atanga sawi phei hi chu hrehawm ka ti a, amaherawh chu dawt a ni si lo va. Ka phak ang angin ti hian chanchin hnuhnung te hi thalai zingah te thu ka sawi ve thin avangin kan en thin a hrehawm tih ka nei a, religious growth rate an ti a, sakhua kan pun dan rate kan en hian Christian growth rate, Christian pun chak dan rate a hi a sang mawh em em mai a ni. Keini ai chuan Muslim kan tih hun Hindu eng nge ni Musalman kan tih te an ni pawh hi convert a an sakhaw dik avanga tam ai mahin mi pakhatin nupui pahnih pathum te an nei avang khan an pung chak te pawh a niang a. Vawiina ka sawi dah ang khanin mangan thlak em em mai chu agnostic an tih sakhaw ngaihsak lo te hian pung chhur thur mai a. Pathumna ni reng thin Hindu te kha palina te an han tla thla zak zak a, non-religious an tih, sakhaw ngaihsak lo, Pathian ngaihsak reng reng lo te kha an pung. Heng zawng zawng hi engvang nge kan tih chuan hun hnuhnungah khawvel hi a awm tawh a. Heti hian chutiang ang khawvelah chuan tunah hian Kan awm mek a ni. Chuvang chuan he kan Lal Isua thusawi hi vawikhat chauh hun pawh nei la tunlai chuan sawi zel tur a nih dawn hi tih min ngaihtuah tir a ka thinlungah hian a awm reng mai a ni. Bungkawn Kohhran ropui leh lian takah hian dan zawh kim sanghnih chuang awmnaah hian a tak tak pawh lo harsatna leh eng emawni rawn awm ta se la bo mai tur kan awm ang tih hi van hlauhawm em. Hei zaninah te hian beisei phak bak a thain kan inkhawm kan tlim hmur mai a, zaninah hian maw ka tawngtaina leh Pathianin a min duh thlarauin nangmah a tum a duh chu maw hmuh theih loh hi i hmuh ngei ngei ngai. Unau duh tak tunah hian engati nge Mosia kha din ngheh tlat? Pathian ropui nan a eng emaw ah min lo ngai teh suh Aigupta hian vawi khat chu ka zuk kal ve a Egypt ah i Khulai an an khawpui Cairo ah hemi Egyptian civilization tih te leh Bible te kan lo chhiar ve tawh na a a takin ka hmu ve a pui ka ti ngei mai. Pyramid te a chhunga air circulation an tih dan an architectural design te pakhat chauh a lo ni lo lo tlar put mai a. Tin chu mai ni lovin heta an khawpuia an museum te leh tin Golden Eagle an tih a perfume zawrhna te leh zu te kha a kum sawm nga hei hi um tawh ania tih te a awm ania. Pui tak Aigupta ram ropuina zawng zawng kha Mosia tan khan e a turu lutuk. Chutah pawh helaiah a tawp Pharaoh-a fanu a fa a vuah duh lo khawp. Chumi aia Pathian mite nena tih duh dah tuar thlang khawp khang te kha ka mitin a them ka zu hmuh ve a. An entertainment ah Nile luiah lawngah entertainment te min va entir a e, upa tan phei chuan en ngam pawh a ni lo nula te kha a rap thlak tlap. An fit em em mai a ti khan lam a maw a kan bulah te hian rawn kal thuau thuau a, a va tih chi lo ve mawle upa kan ni sia mawle tih mai tur ang chi te khan an entertainment te a turu tawp. Physically an fit dan te, an hnam an culture turu zia te ka sawi tum chu maw? Khang kha keini hian chen chilh ta ilangin ehe kan ti mai awm ang e. Mosian an vanglai tak fa ropui, Faroa ropui vanglaia ro hlu mai ni lovin chung ro zawng zawng chang thei tur dinhmun a ding a, Faroa fanua fa a vuah theih dinhmun a din laia Pathian mite nena tih duh dah tuar thlang hmak khawpa a awmna chhan Bible in min hrilh kha maw hmuh theih loh a chu a hmu avangin Hallelujah. Hei tak khi nichina kan sawi ang khan tawng chu chhe lova ram buaina ten min rawn lang ta se, Pathian khawngaihna a zarah kan ram chu him zel turah beisei phawt ang kan tawngtai ang. Mizo Zofate Jerusalem kan nihna angin politically ni lovin spiritually in van Pathian kan avanga Zofate rinna zar hi kan chhe vel pawn an zo tur a ni ang. Chumi atan chuan vawiinah hian nang leh kei hi Pathianin min au a, khawvel nawmna leh chakna zam ral leh mai turin a awih mut mai mai theih lo tur zaninah hian a tak tak hmu, Isua hmu tak tak ni tura kan ram hi kan inbuatsaih a ngai. A phawvua ka zam ral mai ni lo, a nuam chin a awm chauh ni lo a kan sawi lut tawh mai ange. Kha Bible chang lo chhuah, kan Bible chang tarlan lo chhuahna kha maw? Mak in ti ve ngawt ang lo zir mah ro, zanin a inkhawm banah inah te lo zir mah ro, chanchin tha Johana ziak kha a theih phei chuan bung khat atangin chhiar ula, bung hnih atangin Isua ropui tana bung thum bung li ah phei chuan Samari hmeichhia te rawn piang thar a, Galilee velah khan thil mak te an ti an zui hut hut mai a ni. Bung khat atanga kan chhiar peih lo a nih pawhin bung ruk tal kha lo en ro ngaihnawm lutuk chu bung rukah pawh khan Isua khan zuitu a ngah lutuk tawh a. Chuan kan chhiar zel phei chuan mipui sang nga an hrai phei kha chuan maw an thahnem hle tawh patling leh patling chauh hmeichhia leh nunau chhiar tel lo khan sang nga kha mipui hraina ah khan attendance a tha lutuk mipui khan pungkhawm tha lutuk a nih kha ka estimate dan chuan sing khat sang nga a ni zanin ah hian patling chauh hi ding hlang ila a dah a aia a let kha Helaiah hianin hmeichhia leh nunau kan awm ang. Chuvang chuan Singhnih leh Sanga, ah, Singkhat leh Sanga chu a nih ka ring a, an tam hle. Pa pakhat phei chuan a sawi uar lutuk a, Unau teu mipui Sanga hrai kha Sanga mai a ni hleinem, mipa leh hmeichhe chiar tel miah lovin Sanga an ti a rapthlak sin. Saisual palh hi hlauhawm ve a, pherh ho an tam awm turu. Khatiang em em kha a ni lo, amaherawh chu khatiang a ngaihtuah khan Singkhat leh Sanga vel kha an ni tawh a ni. Chuan a ropui, heta Isua thil tih ropui hi ropui ka ti thin a, a quality a a improve, engtin kan ti ang, a quantity a pung thur ringawt ni lovin thil tlawm lutuk amah William Barclay a hrilhfiah dan chuan helai hi Johana chiah hian a chhang hming a se chhang per panga kha barley chhang a tia. Barclay chuan Palestina rama heti lai hian chhang quality lo leh tlawm ber, mi rethei ber pawhin a nei thei chu barley chhang a ni a ti. Sap tawnga comment dan chuan the cheapest and coarsest loaves a ti a. Chutiang ang chu a nia. No tak tak ka no ve tak tak tam tak an awm anga amaherawh chu kha chhang kha Mizo context a ka hrilhfiah dan chuan S ang chhang panga. Amaherawh chu tui ti deuh in an ei thei kha a pung thur ni lovin a quality pawh kha Isua hian engtin emaw a ti a ti tih hi a chiang reng mai a, Isua hi va han ngaihsan awm em? Sangha pahnih tih pawh kha Barclay chuanin sangha pangngai sawina fish pawh a ti mai lova, a hrilhfiahna chuan sardine a ti a, sardine chu nghate sawina a nia, te kan tih hi in an vek lo avangin Mizo context a chian dan ber nia ka hriat chu nghathu pahnih tih tur. Ngathu pahnih leh e sang chhang panga chu chu kan hriat ta a ni. Chutiang hmang chuan tlem a uih veng veng tel kha mi zawng zawng ei theih turin maw an ti pung mai a nia, a pui rep rep a nia. Ka huphurh ber chu pun thur ringawt ai khan tui tih vek tura thil quality lo tih quality kha zaninah hian Isua ke bulah Isua kutah ngathu kan ti tawh mai ang nge min hrethiam rawh u. Leh chhang quality lo panga kha Isua kuta awm chuan an quality thin. Ka thinlung hi hneh thin. Thingtlang naupang hmel chhe hang bawk si ngur than tluang a. Isua kuta awm avanga zan ina hetia mi pangngai anga min han hmu ve thin te hi aw Hallelujah pawp pawp hi ka va han chak thin em. Engmah chhuan tur nei lo kha Isua kuta kan awm hian kan quality te hi upgrade in a awm thin asin. Thalai te u. Vawiinah hian maw mi rethei bak ber te kha Isua bula an awm hian maw an pung mai ni lovin maw an quality kha tikhan a lo sang thin. Kan hnam te hian chhuan tur dang kan nei lo. Eng hi nge kan thawn chhuah? Khawvelah hian eng nge chhuan tur kan neih? Chuvangin Isua leh a chanchin tha Kohhran kan humhalh thiam po leh kan hnam hi a tlo dawn tih te hi inthlan dawn kumah hian i hre chiang ang u. Zaninah hian chutiang te chu a ka peng nasa lutuk tawh. Kan lo hawng leh e. Tum lo deuh deuh ka sawi ta. Ka sawi tum ber chu chumi Isua thil tih theihna chan duh chuan a rawn kal huai huai mai a. Amaherawh chu lungchhiat thlak deuh chu maw in han chhiar ve mah anga bungruk a nia, bung sarih pawh a kai hma hma in Maw? Bung sarih pawh a kai hma hma in bungruk chang 66 ah chuan chu veleh a zirtir te a then tam tak an kal bo vek. Aman pawl leh ta lo tih kha bung dang kai hma in zuk awm a mawle. Kan Lalpa hi unau duh tak te u, a khawngaih thlak ka ti, kan khawngaih phak chu ni miah lo na. Chhang duh ho, sangha duh ho a rawn pung huai huai mai. Amah Barclay an hemi ho hi an hming a phuah dan chu Fair Weather Follower a ti a. A nuam chin chauh a Isua zui, Isua hmu tak tak lo. Chhang per ei duh ringawt. Amah Lal Isuan a sawinaah pawh hian An lakah Isua ngam pa lo a ti a, amah pawh hi a khawngaihthlak asin lo chhiar mah ro a, helai hi a hahthlak lutuk a. Lal Isuan mipui ho hriatah khan heti hian a sawi a ni, Changper chaw dang ral um in phe phe suh u tikhan an an nun kha hmu chiang sia. Ka tisa hi in ei a, ka thisen hi in in loh chuan nangmah in i in nun nei hek lo che u, in tur tak keimah hi keimah hi a ti. Christian Society ah Kohhran ropui tak min din a, a chhunga tel hi a nuam. Mi monu nih nan inkhawm te hi min monu atan min duh nan a tangkai lutuk ni e, kan ti deuh lawl lawl teh ang. Enge palai rawn tir chu kan makpa tur chu e KTP a leader group hruaitu te a ni ve an tih chuan an ngaih a tha vek. Chutiang khawp chuan kan ramah hian mawi Pathian hian min chawi mawi a, chanchin tha zar zo tur hi a tam lutuk. Amaherawh chu unau duh tak te u, khawvel hun hnunungah fiahna lo kal mek lai hian a pawimawh ber a tak tak Isua kha kan hmu em? Hei hi chuan ka thinlung a khawih ve tak zet tunlai chu. Vawikhat phei chu ka ṭahpui ve hial. Kan rawngbawlna te hi a hlawk em? A chang chuan kan hahthlawn mai lo maw? A ka sawi zeuh zeuh min lo hrethiam sela anmahni pawn an veng hming te ka sawi mai ṭhin a. Champhai Bethel-ah Bial KTP meet kan hman ṭumin ka la ulh pe ka lawm a le, pulpit ah ka cry vel. A ka zak ang reng lutuk a ka lam hi ka mittui hi tla zawih zawih mai a chhan chu. An biakinn kal tawh chuan in hmung a Bungkawn biakinn ang deuhin hei bathlar an nei tha ropui sia kawt zawl a khan an khat vek zaithiam kha kan hruai hnem deuh bawk a kha kha thusawi ai mah khan an duh niin ka ring a then kha chuan ka hre chuang lo a chuan Lalpa min tawngtai tir rawh tih hla rawn lar hlim kha a nia kan han sa chu le keipawh pulpit ah ka thu hle hle thei lo a tikhan ka phar ve a ni Lalpa min tawngtai tir rawh. Kan ram mamawhna in min aa ve tih kha kan sa a i zai a nuam bawk sia kan zai dup dup mai a tichuan le a chang pakhat kan han thleng ta a rawn thleng ta tlat mai. Aw harna kan chan te hi Lalpa a va rei lo em tih kan han sa thleng a. Aw harna kan chan te hi Lalpa a va rei lo em. I rawngbawltu ten thawk thin mahse tawngtai thil tih theihna ngaw Thuruk kan theihnghilh, kan chan hi Lalpa'n a luai a tih kan han sa chho kha. Enge maw Aizawl atangin nupui fanau te kalsanin ti hian ka hawng anga zingah hna kal turin rim em emin ka kal leh anga. Chutiang anga ni rei lo te harna a tak tak kan hmuh chuan loh chuan enge maw Lalpa heng heng kan thlen hi a tul na le ka ti lai hian ha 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 tih hi lo kal a ka mittui hi mahni inkhawngaihna hi a awm a a tla zawih zawih mai a ni. Amaherawhchu chu chumi tum chuan chhanna a hnuah ka dawng ta a, e, khawvel hi a hun hnuhnung hun a hmawr tak tak a, mo neitu hi a lo kal dawn a nih chuan Kohhran hi kan tui dawn miah lo, harh nei a thleng dawn miah lo tih kha min ngaihtuah tir ta a ni. Lal Isua'n Mathai bung 25 ah a lo kal leh tur tehkhin thu a sawi na, nula thianghlim kan sawi lawk anga min lo en kar ru kha lam pawh khan. Nula thianghlim sawm tehkhin thuah khan maw a a a ho kha an muhil vek a ni. Aw ka vei lamah hian a a. Nula thianghlim panga a a ho kha an muhil vek a, lo ngaithla ru. A fing erawh chu an muhil tho. Kha kha ka ngaihtuah ta a ni. Nula thianghlim sawmte khin thu a a a an muhil a, mo neitu lo kal tak chuan a fing pawh kha an muhil tho. Isua lo kal dawn tak tak ah chuan hrehawm hun khirh a thleng dawn a. Nimahsela tawpna tu a tawp thleng a tuar pe piang chu mi nge chu chhandam a ni ang han tih te. Chuvang chuan maw unau duh tak te u ka sawi thiam lo, pawimawh ber chu maw a phaw vuang ni lo a tak tak Isua hmuh hi a ngai a ni. Chu chu a pawimawh lutuk. Chu chu tunah hian ṭan lak a ngai a nih chu. Lo infiah ang che. Kan piantharna leh kan rin dan kha keina ka fiah theih che ni lova, rawn sawi thaih che pawh ka tum reng reng lo, chanchin tha hi a dawng mawl pawl tak ka ni ve ang ka tih tawh kha. Mi piantharna thiahsak ka duh ngai lo, amaherawh chu lo infiah lul teh. Hetah hian maw chhangper leh sangha buaipui ho hi an bo vek. Film director ni la ka chantir dan tur chu Isua hmu tak tak lo ei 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 thei ringawt hi tumah lo ingal ngaih bel lo ulangin ka mithla lan ka chantir dan tur chu kawr chung ka hak tir anga dul dul kiar deuh chuan mipui sanga zingah khanin cameraman ka focus tir anga tikhanin tiang ka tawng tir ang e Lal Isua zui zel ang a tui khawp mai a kal fe tikhan a hming pawh kha tihian ka phuah a ni Amen i enge ni Ei ringawt mai buaipui kha. Engemawni kohhranah tui lohna leh khawrona deuh a lo thleng a, kan beisei loh a lo thlen a, bo mai ni lo. A tak tak kan nih theihna turin zanin kan crusade tawp zanah hian Lalpa'n buatsaih te tum a ni. I rinna mit kha tih var sak che rawh se Thlarau Thianghlimin. Vawiinah khan kan sawi tawh a danglam ngai lo Isua kan rinfiahna thlipui nasa taka a lo a lo tleh vut vut lai hian ka hre chiang ah sawi leh thin ang ka hmu ka tem bawk thin a nung ka thinlunga a nung Thil dang tam tak khawvela qualification leh thil ropui nei anih pawhin ka inchhuang thin. Pathian fa ka nih hi. Zaninah hian he dinhmun hlutzia leh ropuizia hre tak tak hian ho lal rawng inbawl teh ang aw, inti tak tak teh ang. Engang pawhin hun hnunungah hian fiahna thlipui rawn thleng se, bo lo turin, kal bo lo turin zaninah hian inbuatsaih teh ang. Awle, a rei dawn tlat ti hian ti ang. Tah chuan bungruk chang 66 a lo thlen khanin chu sing khat chuang zet tur a ngaih kha an bo ta vek mai a. Kan Lal Isua rilru na ve deuh ka hmel hetia ka ka misin ka mithla lan dan chuanin ka kan sawi mai ange in in mithla lan dan a ni ve em. Lal Isua kha beidawng ve hle in ka ring a ni, sing a sang tel an pung a, bung sarih pawh thlen hma hma a an han phatsan vek mai kha chu kan Lalpa hi unau duh tak te u a lainat awm tiro. Chutah chuan a hreawm a ti ve deuh a nih ka ring a, a Bible ziah bak kha tlem kan sawi bilh lawk anga ka rin dan min lo hrethiam ula in duh leh ring ula in duh leh ring lo ula mahni thu thu nei ka rin dan a ni ka sawi dawn Bible ami a ni lo ania i ka sawi tur hi. An han ta duak mai kha Petera te ko a, Johana te ko a, lo kal lawk teh u. Khawiah nge an awm tak? Chhang ei ho kha khawiah nge an awm tak? Min zuitu kha an tam teh lul nen. Chutah Thoma te, Jakoba te, ka hre lo reng. Lo kal teh u, ding tlar teh u. Tah chuan he zawhna hi a zawt ta niin ka hria. Naupang deuhin a inhriat thiam theih dan turin, Nangni pawhin kal bo in duh ve em tih Bible a wording kha tlemin a sentence a kan ti dang hret ang a, tunlai context in. Khawiah maw an awm tak midang ho kha Lalpa ei tur a awm tawh lo vang kal daih. Chuan Isua hian tih tak zet hian in duh chuan in kal bo ve thei a tihna a ni. Umm. Nangni pawh in kal bo in duh ve em? Naupang deuh khan, In duh chuan anmahni ang khan in kal bo ve thei. In duh em? Ka mithla lan apiang hian Jakob-a leh Thoma ka din dun tir a. Lal Isua serious ropui si a, chhanna a awm mai si lo va. Thoma'n Jakob-a hnenah, Kawpte, chhang rawh, chhang rawh. Jakob-a'n chhan sual a hlau, Thom, nangma'n chhang rawh, chhang rawh, thil upa ter kha va hrilh rawh. Chutih laia Isua awm dan nia ka rin chu, Maw! Kal bovin duh ve em? An ding thap mai a, Maw! Khalai kha ka mitthla awm dan a nia, kan Lalpa kha maw a serious em em, kal bo in duh ve em? Covid hripui len den chhen vang mai maiin kohhran hi kan chau anga maw? Sum tam tak seng leh hun tam tak office a kan leave tam tak kan lak tawhna zawng zawng te kha ngaihtuahin khawiah nge kan rinna? Engtin nge kan ram kohhran hi ni zel dawn? Sawi lo thei lo kan ram thenawmah chuan tun inkhawmna tur a awm ta lo. Biakinn a zatel an hal dur dur mai. Unau te u, tawng thu chhe lova kan ramah hian chutiang chuan Bungkawn in Bungkawn biakinn te Khatla biakinn te Aizawl biakinn tam tak te hi engtin emaw nuai vaivut ah rawn chang ta se engtin nge niang? Kan hmu em? Hmuh theih lo hi kan hmu em? Lal Isua'n he zawhna a zawh hian a thuk in ka hre tlat. Chutah chuan engtin nge kan tih chuan hmuipui pu nge nge Petera rawn tawng chhuak ta a, mawi em em mai hian Lalpa i hnen lovah khawiah nge kan kal ang? Lal Isua hmel dur khup kha Kan zir lawk. Petera'n, Lalpa i hnen lova khawiah nge kan kal ang? Nangin chatuana nunna thui nei alawm, an ti. Chutah chuan Isua hmel dur khup kha Peter a thaw hawk hian ka ring a. Nang Pathian mi thianghlim chu i ni tih kan hria awih pawh kan awih ta e, a rawn ti hlauh mai a. Chu ri chu zanin a kan kruse tawp zanah hian kan Lalpa hian hriat a duh a ni. Tunah hian a then chu khawvel mawina ina a tihbuai mek. Chhangper ei tawh thin, sangha ei pawh tawh thin, Kohhran leh a mite zinga Lal Isua Krista thatna zar zo tawh, tunlai tangin Prosperity Gospel, Hamthatna leh Krista chanchin tha avanga amah kan rinna leh malsawma tam tak dawng tawh te kan ni. Hei hi kan dawng zel ang, Pathian khawngaihna a zarah a remtihna ang zelin amaherawh chu heng hi awm miah lo mahsela ka hmu, ka hre chiang, ka hmu, ka tem bawk thin. Chu chu tunah hian a nung. Lalpa ka zui ang che, i hnen lova khawiah nge kan kal ang, nangin chatuana nunna thu i nei alawm tiin zaninah hian Pathian ropuina turin, khawvel nawmchenna zam ral leh mai turin a awih mut mek. Chumi avanga zaninah hian min lo hrethiam teh u ti deuh lawl lawl teh ang. Bungkawna a hmel tha ber pawh ni lo. CID tlanga a hmel tha ber pawh ni lo. Ni pha lo. Tumah ka tihchhan lo a nia. Khi lai enge ni Johnson College bawr vel enge ni dan venga hmel tha ber pawh ni lo avanga Nazareth tlangval han bosan te kha chu e a uiawm lutuk. Lei leh van siamtu engmah in a hen lo tur van in a neih hlu ber khawvela min pek Isua thleng na atan khan i bochhan kha han ngaihtuah teh unau duta a uiawm lutuk. Chuvang chuan zaninah hian ka lo hawng bo tawh lo turin i ti ang u. Sum leh pai ka tawngtu huat chu a contract nuai 40 sawm nga man vel avanga Krista leh a Kohhran bosan hi a uiawm lutuk. Niminah khan Tim Tebow a chanchin ka sawi a, a thlalak nen. Rawngbawltu camp, rawngbawltu camp te kan tih ngawt retreat ah khan. Tim Tebow, Tim, Timothy Richard Tebow te chuan maw Miss Universe in che sual pui an tum pawhin hmeichhia zawkin no! Krista avangin hmuh theih loh a hmuh a, a chiang khawp mai. Zaninah hian engatinge nilai zanah te thunun kan tawh leh thin. Unau duh tak te u kan hrechiang, kan hmu, kan tem a nih chuan ho zaninah hian thil dang zawng zawng ai pawh hian Isu nang ka nei hi ka lawm ei teh ang. Dik tak chuan maw, tuna i chelh laiin a puak zawh loh hun che kha a thleng dawn. Ka tawng i huat thu suh ah bank ah nuai za crore khat ah ka nei hauh lo na lek kan ti ange. Biopsy result a lo chhuah a, umm, phai lam pan anga i tih hunah chuan a ho khawp ang. Chu chu i chungah a thleng ang ka tihna a ni lo, ka hre lo thleng suh se. Nuaisawm, nuaizani zathum i nei a, in nupa kara khik rap chuan eng nge maw sum hian awmzia nei le, mut thi har asin. Kan garage ah car model thar tha ber, smart car, ah Pathian ropui nan kan sei dawn em a ni. Nikumah tuna hun velah USA a rawngbawlin ka zuk kal ve a, van neih thlak deuh maiin Indiana ah ka awm laiin chaw em insawmtu in min surprise a, chu chu hei kan hriat Elon Elon Musk a tih Elon Musk tu mi hausa ber tih mi hausa tu a hausakna Tesla car hian min rawn pick up ve anih chu oi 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 kan hlam vel anih kha. Petrol tel lo a tlan thin, hei hi lawm ka hmuh duh ka tia, tichuan e a ni dawn tak a tia ka thu tawh hi min chhuk thlak tir leh a hawh ka en tir ang che tia a engine min han hawn sak a hma lam hi a lo ruak vek ka hrethiam lo kei sui lungmawl hian ka it ta ber chu ma awm a bedding dah nan hian ka it ta ber a. Engmah engine a awm lo a, a hnung lamah chutiang bawk chuan a chhungah kan han lut a, engmah gear leh khatiang awm lo khanin hetiang ang monitor hi lo awm a, hetiang ang ah eng nge ni tablet tiak vel eng nge maw ipad tiat vel hi. Tah chuan tikhan an khawih zeuh zeuh a tikhan a ni dawn tak i chawi vawi khat chuan na ni maw khawnge amah in kan kal tir emaw khal a ngai lo va sin a driver tel lovin kan kal ange an ti a, aw ka ti na a mawng a za duh tawp. Pui a ngaih apiangin a pawl hi a rawn lang a tikhan. An sawi dan phei chuan a rap thlak asin aw ti hian maw chutah shopping mall ah kan han kal anga chuanin ih parking ah kan han ti anga ruah lo sur chuan kan car hi min rawn pick up turin kan hrilh thei asin te an la ti. A mak lutuk khawvel hi tawh ana. Amaherawh chu maw chutiang anga khawvela inchhek ar bawm thin te ah chuan lungngaihna Nupa kar thu a chhiat chuan maw Johnny Depp leh Amber Heard a han ti han ti deuh vel e, thalai ho hian min cho deuh a. Khawvela hausa tawn tawk an hriat lar ber nge Bill Gates a te nupa an han inthen meuh chuan maw nawm na sum hian awmzia nei lo. Vawiinah pawh ka sawi tawh khi lam khawchhak lam unau te leh khatiang khan rinna kan tih Isua a inngah lo chuan khawvela kan inngahna kan ke a pheh hi chuan maw bang lehlam lehlam vawn chhan tur awm lo a tla vawng vawng ang kan awm chuan khawvel hian min chawi zo lo sum hian min chawi zo lo va tin hmelthatna hian min chawi zo lo va technology sang hian min chawi zo lo va philosophy thuk hian min chawi zo lo va a tawpah chuan engkim siamtu Pathian ka nau leh tho. Chuvang chuan zaninah hian chumi hmu chiangtu tluka khawvela mi van nei kan awm lo. A tawp tak takah chuan i thu hian min thlamuan thin tih kha ni le. Zan laiah maw a ho lutuk nula te u tlangval te u hei ni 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 thum lai ka text message a rawn reply tawh lo. Ni te khi savawm a ang. Maw a har em em khatiang a nih chuan engkim hi a chim vek. Chutiang hun a maw zankhua zankhaw tleitluanin mittui nen tah chuan kan min tidamtu chu maw aw min ngaihsak tih ka hria. Nguichang ni leh zankhua rei maw hlauhawmah pawh min ngaihsak tih ka hria kan rawn sa vang vang a. Thla leh ram rova tui hna lo lut ang hian thinlungah hian thlamuan a lo lut thin asin. Vawiinah hian ruihtheih thil ral leh mai tur hmanga Lalpa leh Kohhran hlat te kal bo in awm chuan lo hawng rawh u. Lalpa leh Kohhran hian ti hian hmuh theih hriat theihin a ko che a ni hi. Zanin hi hun tha lutuk a ni. Kan pastor ten an chhiar tawh ang khan hmul in a awm a, tunah hian a hnaih lai a nih hi. Lalber chuan ruai tunah hian a pe a. Chuvang chuan kal bo leh vak bo ta te hnena puang chhuak thei lo hliam tuar mek te kha. Hei hi rawn sawi teh, Lalpa i hnen lo ah khawiah nge ka kal ang? Nangin chatuan a nen nunna thui nei alawm ti a, Petera anga thinlung leh ti tak zet a Krista leh Kohhran lam i rawn bel leh khan i nun siam tharin a awm dawn a ni. Chuvangin zaninah hian insit hauh lovin i thu hian min thlamuan thin. I aw hian min tichak thin. He khawvel ro hlu ber ai hian ka ngaihlu zawk i hmangaih thu rawn ti rawh. I dam sawng sawng dawn a ni, i va mutui dawn em? Buai in awm em? Dawt ka sawi lo, upa ngur a phuah chawp a ni lo, Bible in Pathian thunungin a hriattir che a ni.